Pathian thu thianghlim lo ngaithlang u. Deuteronomy bung 30 chang 19. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, kan ram, kan hnam nangin min hmangaih a, nun kawng dik kan zawh theihna turin duhthlan tur fel tak nangin min buatsaih sak a. Chuti chung chung chuan Lalpa kan thlang sual fo thin a ni. Duhthlanna dik kan hman theihna turin vawiina kan thupui sawi tur hi nangman ngaithlatu zawng zawng te hnenah nungin min puan sak la, mal min sawm sak ang che. Lalpa Isua Krista hming a dil a che. Amen. Mithiamte chuan tihian an sawi thin a, a chumi hma chuan Tun chuma kan thupui turah hian duhthlanna tih hi ih kan thlang a ni a, chumi hmang chuan Pathian thuin kan inpawl dawn a ni. Mithiamten an sawi dan chuan mihringte nun pumpui mai hi kan duhthlanna ina a hruai, kan duhthlanna ang zela nung, Kan thil tih leh kan sawi zawng zawng a tha emaw a chhia emaw pawh ni se langin chung zawng zawng kan thil tih chu kan chhungrila duhthlanna lo awmina a kaihhruai chumi ang zela nung leh awm sawi mai kan ni e an ti thin a, a dik hle awm e. Duhthlanna chungchangah hian kan Pathian hian E min hrilh chiang hle mai a, mihring te pawhin duh kan inthlan tir thin a, kan naupan lai chuan kan infiam thin a, sertawk ball te, sertawk te hi ball ah kan hmang a, chutiang te chuan kan pet a kan inkhel thin a ni. Kan inkhel dawn hian kan tanna lam tur te kan hriat theihna turin hmawlh te phelsep kan la a, a lehlamah kan tilin kan han ti huh a, kan han vawr vir char char a lei an tla a, tichuan a khup nge thal tih kha kan inrin kha duh kan inthlang a, chu kan duhthlanna ang chuan a khup a a tlak chuanin a khup a thlangtu khan duh a thlang mai a, a thal lama a lo awm chuan a thal lam thlangtu khan a duhna lam a thlang mai thin a ni. Chutiang chuan i duh kan inthlang thin a, a tha zawk leh a tha lo zawk kan inkawhhmuh hran pah lem lo a ni. Amaherawh chu kan Pathian erawh chuan chutiang chuan min ti ve lo a. Kan Bible chang ngaihthlakah khan in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ni. Nunna chu thlang rawh u tiin kan thlan tur zawk min kawhhmuh a ni. Duhthlang reng rengah chuan a that thlan tur zawk kan inkawhhmuh ngai lo mihringah hi chuan. Marawh chu kan Pathian erawh chuan kan thlan sual a, kan thlan dik loh hi a hlau a, chumi ina a nghawng pawi tur zia te pawh chu min hriat sak vek a, keini chuan kan hmu phak lo a. Ani erawh chuan a hmuh phak avangin kan thlan sual a hlauh avangin kan thlan tur thleng thlengin min hriat tir a, min hrilh a ni. Chutah chuan nunna chu thlang rawh u in nun theih nan tiin chiang takin duhthlan tur min kawhhmuh a, min hrilh a ni. Tin, heng chutiang chu a nih chung chung pawh chuan kan la thlang fuh hlei thei lo ni pawh hian a lang a ni. Kan Pathian hianin mihringte hian Eden huan ata tawh kan duhthlanna hi min chhuhsak lo a, Chumi kan duhthlanna chu zalen taka hmang thei turin zalenna, zalenna min pe a ni. Eden huanah mihring hmasa ber Adama pawh kha huana a dah khan thing tinreng rah te kha a duh duh a ei thei a. Chutih rual chuan huan lai taka thing rah erawh chu ei loh turin Pathianin a hriattir a ni. Chu chu a ei a nih vaih chuan A hma a lo thleng tur chu amah lo hmuaktu tur chu thihna a ni tih pawh a hriattir a ni. Chutiang chuan Pathianin kan duhthlanna zalen tak zalen tak min pek hi vawiin ni thleng hian min chhuhsak lo va. Adama khan ei loh tur a ei theih lohna tur khan a ka kha a hnawh sak lo va, tin a ban theih lohna tur khan a kut pawh kha a phuar sak chuang lo a ni. Lalpa erawh chuanin Deuteronomy kan chhiar china kan sawi tak ah khan in hmaah nunna leh thihna, nunna leh thihna bawk kha min chhawp sak a, duhthlan tur zawk. Chu chu kan zalenna, kan duhthlanna, kan chhungrila chhia leh thahriatna kan neih atanga kan thlan tur chu a ni. Chu chu kan thlan sual hi a hlau hle mai a, chuvang tak chuan nunna thlang turin min hriattir mawlh mawlh reng a ni a. Chutih rual chuan kan ram te han ngaihtuah ila, Mizoramah hian a mipui tam dan, a population ngaihtuah chuan kan ram aia chanchin tha buaipui nasa leh sawi nasa, chumi atana inhmang ral tam hi khawvel ram dangah hian an awm lo hial awm e. Amaherawh chu vawiin ni thleng hian duh hi kan thlang sual, kan la thlang fuh hlei thei lo a ni awm mang e aw tih hi a lang theiin a hriat a ni. Kristian te zingah duhthlanna hmang dik lo avanga a hun lova thi kan han tih te pawh hi kan awm thei awm mang e aw tih hi ngaihtuahna a awm a ni. Kan ram chanchin kan han ngaihtuah a, kan han thlir a, media lamah te pawh kan han hmu a. Thihna tawk kan tam em em zingah hian kum naupang te te, valai tak tak te kan tam hle mai. Kum 40 hnuai lam nupui fanau nei tawh te leh la nei lo te pawh chutiang thleng chuan mithiam ten an chhutna ah pawh kum 50 hnuai lam deuh vek hi thi hi kan ni em mawni aw tih mai tur te pawh a ni a. Duhthlanna kan hman dik loh hian hei hi a nghawng chhuah a ni mai ang em aw tih hi ka rilruah hian a awm thin a ni. Thalaite khawvel kan tih ang bawk hian thihna pawh hi thalaite ta emaw ni tih mai tur khawp hian tunlai kan ram chanchin han thlir hian thihna tawk ringawt pawh hi tam tak kan awm zingah hian thalai kum 50 hnuai lam kum 40 hnuai lam kan tam em em mai te hi Kan duhthlanna kan hman sual vang hian in hmaah nunna leh thihna a tih ang khan thihna kan thlan avang hian he nun kawng hi kan zawh chho a, chu chuan min run chho mek emaw ni chu aw tih kha rilru a awm a ni. Tunlaiah kan zalenna kan hria a, kan chhuang a, ka nun a ni a, ka ta a ni a, chuvang chuan ka nunah hian tumah lo inrawlh ve a rem lo. Ka duh dan danin ka nung anga ka duh duh ka ti anga tih hi kan chang chawi ta deuh em mawni chu aw tih theih a ni. Chutih rual chuan hmaih leh theihnghilh hriat fuh loh erawh chu kan nei tih hi a lang reng mai a ni. Nunna zawng zawng neitu Pathian hre lo hian kan nun kan hmang a ni tih hi a lang reng mai a ni. Kan Lal Isua chuan Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo ang tih kha min zirtir dan a ni a. Nunna neitu Pathian hre lo hian kan nun, kan hun kan hmang a. Kan duh dan danin kan nung a. Kan duh duh kan ti a. Kan duh duh kan sawi a. Amaherawh chu a tawpah chuan kan duh loh danin kan hun kan khar leh thin niin a lang a ni. Chuvang chuan kan ram hian theihnghilh palh kalsan kan nei, thlansual kan nei a ni tih hi a langin ka hria. Kan nawmsakna tur a nih ringin ruihhloah te kan han tlan a. Kan ruihhlo tih chuan nghawng chi hrang hrang a nei chho a. Zu leh sa kan chen a, kan nawmsakna tur a nih ringin kan tlan a. Chutah chuan nun uluk lohna enge nun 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 dahlo kan ti dawn em a ni. Chutiang te chuan kan nun hi min tuam chho vel mek a ni a. Ngaihsamna te min neih tir a, engmah pawisak neih lohna min neih tir a. Chu chuan mipat hmeichhiatna hman khaw lohna hmunah te pawh min hruai lut a. Chu chuan rah a nei chho zel a, hri tha lo ten kan ram min run chho mek a. Kristian ram chanchin a inhmeh lo ber. HIV vei tamna ram nia kan han awm te pawh hi kan duhthlanna kan hman dik loh vang hi a ni chiang khawp ti hian a hriat a ni. Chuvang chuan Zoram Kristian te hian kan nun. Kan hun kan hman chhoh mek hi kawng dik a ni em tih erawh hi chu kan ngaihtuah a pawimawh khawp mai tawh a na. Kan harh hi a hun tawh a ni. Tunlaiah hausakna te, ropuina te kan duh em em mai a, chumi um chuan kan phe nasa hle mai a. Chanchin tha avanga hun pawh kan neih loh, kan inpek theih loh lai hian kan hausakna tur emaw, sum leh pai kan hmuhna tur emaw, kan tisa khawsaka kan nawmsakna tur a nih chuan remchan loh emaw, hman loh emaw, theih loh emaw pawh hi kan nei hman tawh lo a ni. Thlan loh tur zawk hi kan thlang ta zel mai ni hian a lang a ni. Dam chhung ropuina lem ten kan rilru kan mit hi a ti fiah lo ta niin a lang a, chuvang chuan kan thlarau lam mit hian a hmu fiah tawh loh avangin duh hi kan thlang sual fo ta niin a lang a ni. Sum leh pai zawnna kawngah kan tlan nasa a, kan hausakna tur a nih phawt chuan Ram leh khawtlang dan te engmah hian min dal zo tawh lo a, chu chu kan pawisa zo tawh lo a ni. Mualpho kan hlau tawh lo va, kan hausak dawn phawt chuan mualpho mah ila tih rilru kan pu ta emaw ni aw tih mai tur a ni a. Tan ina luh pawh kan hlau tawh lo. Chutiang ang chu Setana hian he duhthlanna dik lo hmang hianin min bum nasa hle tih hi a lang reng a ni. Chu chu kan ramin kan tuar chho mek a, a rah kan seng chho mek a ni. Chu chu kan tu leh kan fate ah hian a lo lang chho mek zel ni te pawhin a lang a. Kan Bible a kan thlir chuan Lal Isua chungchangah Juda mipuiten Lal Isua tihhlum an duh hle mai a. Pilata hmaah Lal Isua an hruai a, kut niah. Chutih lai chuan kut niah chuan Juda ho danah tu emaw an duh ber mi tang chhuah zalen theihna eh an duh ber an dil thei a ni a. Chutiang ang chuan Pilata hmaah Lal Isua an hruai a. Pilata chuan chhuah zalen a duh hle mai a. Marawh chu Juda mipuite rilruah erawh chuan Isua tih boral kha a lian ber a ni an rilruah. Baraba nihna erawh chu Juda mipuite hian an chiang khawp mai, tan in atang a ni tih pawh an hria. A sual vang leh pawi a khawih vang te, tual a thah vang te pawh a niang. Chuvang chuan tan in atang mi sual tak, mi hming thang tak tiin Bible pawhin a sawi nghe nghe a. Baraba chanchin hi Juda te hian an chiang hle mai a. Tin Isua pawh an hria. Tidamtu a ni a, mang ang te tanpuitu, thla thlamuan ngai te thlamuantu a ni tih te pawh an hria. Dam lo te tidamin mithi te hial pawh kai thotu a nih an hria. Mahse an rilru a lian ber chu Isua eh tih boral kha an duh ber a ni. Pilatana sualna ka hmu lo a tih lawm lawm chung pawhin engtin nge Isua hi ti ila in duh a tih pawn Kraws ah kheng bet rawh tih kha an inngaihtuah buai lo reng reng Kraws a khen ve tura an aupui khan tunge chhuah sak cheu ila in duh an tih khan Baraba chhuah an duh a, Isua erawh chu Kraws a khen beh an duh a ni. Duh hi an thlang fuh teh reng em Juda ho te hian. Tin, Juda ho te khanin Isua Kraws a khen beh tura an aupui lai pawh khan an inhuam thui em em mai a ni. A mawh chu keimahni chungah leh kan fate chungah awm rawh se tih hialin an duhthawh em em a ni. Isua a boral loh kha an hlau. Isua tih boral kha an rilru an duh ber a ni. Chuvang chuan thlirna dikin ih an thlir dik an thlir thei tawh lo a ni. Enge an chungah lo thleng? AD sawmsarihah General Titus an Juda ho an rawn run thut mai a, mi nuai 11 zet mai te nunna tih boralin an awm te kha a rapthlak em em mai a ni. An thisen maw chu keimahni leh kan fate chungah awm rawh se tia an au hla kha a takin a lo thleng a ni. Mizoram mipui zat zet mai kha Titus-ah khan Jerusalem a run tum khan a ti boral a ni an ti a, a rapthlak hle mai. Khang zingah khan pawisawi lo nunau rilru thianghlim tak te kha engzat nge tel ang tih pawh hi ngaihtuah tham tak a ni. Chu mai a la ni lova, Nazi ho tena Juda mipui te an han suat leh tak tak maiah pawh khan mak ta duai ruk zet mai a tam kha ih an han that leh ta phiar mai ni. Khawvel awm chhung hian he thawnthu leh he chanchin hi kan sawi a bang dawn lo a ni. A pawi hle mai duhthlanna dik kan thlan loh hian kan Pathian thuin min hrilh ang khan thihna an thlang zawk a ni Juda te ho hian. Chu chu an duhthlanna chu an chungah a lo thleng a, a rapthlak em em ringawt mai a ni. Chu chu a nih avangin keini pawh Tunlai khawvelah hian duhthlanna tur hi kan hmaah hian chhawp a la ni reng a, chu duhthlanna tur chu nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia kha a la ni reng a ni. Zoram nu leh pa te hian, Kristian nu leh pa te hian kan rilru, kan duhthlanna kan hman mek a hi kan ngaihtuah nawn fo hi a tul hle mai. Duh kan thlan dik loh avangin Juda ten duh an thlan dik loh avangin an chungah harsatna, tuarna nasa tak a lo thleng mek ang mai hian tunlai khawvelah Zoram Kristian te zingah pawh hian duhthlanna hi kan hmang sual a ni ang tih hi ngaihtuah thei a ni. Kan tu leh kan faten Pathian an mamawh loh dan atang te pawh hian thui tak chu a ngaihtuah thei a ni. Tunlaiah ngat phei chuan Pathian awm ring lo te pawh Kristian nu leh pa kar atang hian an lo char chhuak ta nawlh nawlh mai te pawh hi sawi tur a awm a ni. Chu chu a mawh chu duhthlanna hmang dik lo nu leh pa te pawh hi kan ni ngei ang tih hi a rinawm a ni. Kan faten duhthlanna dik an hman theihna turin kan zirtir lo emaw, a kan hrilh lo emaw a ni maithei. Pilata chungchangah pawh han ngaihtuah ila, Pilata khan Isua kha a sualna a hmu reng reng lo. Thihna tur khawp amah khan sual a hmu lo. Tin chu mai a ni lova, sual a hmu lo a ni mai lova, a nupui ngei pawhin kha mi fel chungah khan engmah ti suh tiin a la hriattir leh zui a ni. Pilata rilru a chhungrilah chuan Isua chu chhuah zalen a duh. Mahse, Juda ten Isua chhuah zalen a nih vaih chuan Kaisara thian a nih loh tur thu pawh an hriattir a, chu chuan a beng a verh hle te pawh a ni maithei. Isua sualna a hmuh reng reng si loh, thihna tur khawpa sual amah khan a hmuh si loh leh a nupui pawhin mi fel a ni tih a hriattir hnu pawh khan Kraws a ken beh tur thu kha Pilata khan a pe ta tlat mai ni. Pilata nunzia ang hi kan ramah hian Kristian nu leh pa te, Kristian thalai te zingah te pawh hian tam tak kan awm thei awm mang e. A tir lama kan sawi tak ang khan kan ram hian chanchin tha kan sawi nasa a, kan aupui nasa hle mai a, kan inzirtir nasa. Kar khat chhungin vawi eng emaw zat mai inkhawm nan kar khat chhung hi kan hmang zo emaw tih mai tur a ni. Isua thatna kan hria a, kan sawi kan sawi a, chutih lai chuan kan thutlukna erawh chu Kraws a khen beh thu Pilatan a pe ang chauh hi kan ni mai ang tih hi a ngaihtuah theiin ka hria. Chutiang chu kan ram a ni a, kan duhthlanna kan hman dik loh hian Isua chu a tha a tha kan ti a, Pathian thu kan sawi a, kan aupui kan aupui a, mahse kan ram hian helamah hian hmasawnna hi kan nei nasa lo hle nih pawh hian a lang a. Chu chu ka rilru a lo awmnah chuan kan thutlukna kan siamnaah hian Lal Isua tundinna tur leh Lal Isua ram tih zauh leh tundinna tur hian thutlukna hi kan thinlungah hian kan siam lo a ni anga tih hi i a ngaihtuah theiin ka hria a. Khawvel ropuina, damchhung ropuina lem hian kan nun, kan rilru, kan ngaihtuahna hi min luah nasa hle mai. Pilata chanchin an sawi zel danah chuan AD 36 ah Isua a thih atanga kum thum emaw hnu lekah khan a aia chungnung zawk Juda Emperor hmaah Juda te vekin an hek a. Chutah chuan a hmaah Duhthlan tur pahnih lo chhawp sak ve leh a, chutah chuan thlan dik a awm theih tawh lo reng reng. Chuta duhthlan tura a lo chhawp saka an sawi chu. Keimahnin kan tihlum dawn che nge, nangmah i intihlum dawn tih kha a ni e, an ti a. A eng zawk zawk pawh kha thlang se thihna kha a pumpelh tawh lo hrim hrim a ni. Thlan fu awm thei tawh lo hrim hrim Pilata hmaah hian. Chuvang chuan Pilata chuan mahni intihlum mai kha thlang ta zawk a ni, an ti a. A ruang pawh inhmuhsitna nge niang ah thil hmuhsit awm te ber an theh thangna ang maiin phum pawh phum lovin Tiber Tiberia luiah Tiber luiah an paih ta a ni an ti a, lui lam sa tina an duh duh a an lo chin phar vel turin i a ruang pawh an paih ta a ni an ti. Ka Lal Isua min zirtirna leh a duhnaah chuan a duh danah chuan ka a chawimawi mai hi a lo duh reng reng lo. Kan sawi tak ang khan kan ramah chuan Pathian thu kan sawi nasa, kan ka hian kan puang chhuak nasa lutuk. Amaherawhchu thinlung lam erawh hi chu a chang lo aniang. Kain an chawi mawi a, an thinlung erawh chuan mi hlat si a, ih a Lal Isua pawhin a lo ti thin a ni, a lo sawi a ni. Pilata ang hian a dik, a tha hre reng si hian a tha lo zawk ropui leh eng nge ni a Kaisara thian nih te kha chu a hun lai khan a ropui hle ang, duhsakna pawh a dawng nasa ang. Chutiang ang deuh chuan keini pawh hian kan ropuina tur te, kan hausakna tur te, kan lo changkan ve theihna tur te a nih ringin a tha zawk kan hriat reng pawh thlang ngam lovin a tha lo zawk tih kan hriat kha kan thlang leh thin. Hei hi a pawi em em a, tunah hian kan tuar chho mek a ni mai lo maw tih hi Zoram mipuite pawh hian kan ngaihtuah nawn fo hi a tulin ka hria. Hebrai bung 11 chang 24 leh hnih sarih chhoah khan kan hmu a, rinna a mi ropui tak tak te chanchin zingah Mosia chungchang tawite han sawi lang lawk ila. Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro-a fanu a fapa vuah a duh lo va, reilote a sualnawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tur kha a thlang zawk a ni. Mosia thlan leh a hmaa thil in duh thlan tur an chhawpsaka hi chhawpsaka awm a hi a inthlau hle mai. Pathian mite nena tih duh dah tur Faro-a fanu a fapa a hun laiah chuan Faro chu lal ropui ber a ni. Mahse chu ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tur a thlang engtin nge a thlan thei zawk Mosia hian tih hi Tunlai mit atang hian an thlir ta ila. Tunlai mite hian chuan kan thlang lo mai awm ang e tiraw u. Office pakhat a han kal ila forgate pakhat hmelhriat pawh hlu kan tih em em lai hian Mosia erawh chuan Pathian mite nena tih duh dah tur Faro tupa a awm ai chuan chu chu a thlang zawk tlat mai a ni. A thlan zawk chhan bera chu hmuh theih loh Pathian nunna zawng zawng leh malsawmna zawng zawng neitu, a duh duh tung nunga a duh duh paithla theitu Pathian nung kha a hmuh chian em avang a ni. Hemi hmu thleng lo hian chanchin tha hi kan lo hril thin a, ringtu nun kawng te hi kan lo zawh thin te pawh a ni maithei. Aigupta ram ropuina kha a hun lai kha chuan a ropui hle tih hi a hriat a, tunlaiah pawh Aigupta finna te an ropuina te kan la sawi kan la sawi a ni. Mahse ani chuan Pathian mite nen tih duh dah tuar chung zawng zawng ai chuan a thlang zawk a ni. Aigupta ram ropuina te leh Faro-a duhsakna leh ropuina chana kha chu rei lo te mai tur, a dam chhung mai tur chauh a ni tih kha Mosia hian a hre chiang a. Chuvang chuan a hma lam hunah hma bak a la nei tih hi a inhriat chian em avang hian chu Faro-a ropuina te, thil tih theihna te zar zotu emaw, Faro avanga ropuina lal thut thleng thut emaw ai kha chuan chatuana chung lama a chanvo chan tura kha thleng a phal lo reng reng a ni Mosia hian. Chung aia thleng chu chung nena han inthleng phal chiah chuan a ruat lo reng reng a ni. Chu chu Mosian a thlan theihna chu hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar tan tan a ti a. Ti tak takah chuan. Khawvel ropuina hausakna dik lo taka hausak pawh kan pawi tih lo a, amaherawhchu kan sum neih pawh kan chen zawh hma hian keimahni hian kan daih lo fo thin a ni tih hi kan hmu tel thin lo a ni. Chu chu damchhung ropuina lem hian kan mit hi a tifiah lo thin a. Nakina kan chatuan hmun tur zawk leh nunna zawng zawng neitu nunna chu thlang rawh u a tih hian amah Pathian zawka chu kan duhthlanna kan thlan zawk tura chu ni tih min kawhhmuhna a ni. Mahse chu ai chuan thlan lo tura min kawhhmuh vawi ni thleng hian kan thlan thin avang hian kan ramin kan tuar a, kan chhungkuain kan tuar a. Roreltu tha tak tak Pathianin min pe kan ti a, mahse lungawina tak tak hi kan hmu zo lo chu a ni. Sawi tur tam tak a awm awm e, entir tur tam tak pawh Bible ah te Bible lo ah te pawh tam tak sawi tur an awm awm e. Chu zinga pakhat a tawp berna atana kan sawi leh duh chu Eric Lindell-a kha tlan chak lutuk mai a ni a, sport lamah mi thei tak mai a ni. Olympic ah ram aiawh a chhuak tur a ni a, meter za atanga zahnih tlan tur a thlan a ni a. Chutih lai chuan a tlan hun tura an ruahman a kha Pathian ni a ni tlat mai a. Amaherawh chu Pathian ni ah a tlan theih loh tur thu a sawi ta mai si a. Ram mipui zawng zawngin an lo chhuan em em a hma a an lo chhuan vawr leh an lo uanpui a khan Pathian ni ah chuan ka tlan thei lo a ti ta tlat mai si a. A ram mipui an lungawi lo hle mai a. Tunlai ang chu ni se lang chuan social media ah hian kan varh nasa hle ang, kan sawi chhe nasa hle ang. Ani pawh chutiang ang chu ai a tuar nasa em em a ni. Pathian ni ah chuan a Pathian biak hun, a Pathian chibai a buk hun leh a Pathian a fakna hun kha a nih avangin Pathian biakin ah lo awm daih mai a. Pathian a fak a, Pathian hmaah a tawngtai a, Pathian chibai buk nan a hmang zawk a ni. Mahse, meter zalia tlan turin sawm an ni leh a, chutah an tlan a, chulaia a tuin emaw lehkha them a lehkha ziak a rawn pe a, chuta thu inziak chu mi chawi mawitu chu ka chawi mawi ang tih tawi te hi a lo inziak e an ti a. Tichuan meter zali chu an tlan ta a, second 40 leh tle second 46 leh tlemah meter 400 chu a tlan thleng ta mai a ni. Mak hi an ti em em mai ni. Chu chu Eric Lindell-a chuan a chakna ni loin Pathian chakna a duhthlanna zawk kha a lo hman avang khan engkim ti theitu Pathiana kha a hriat chian avangin tanpui a ngaih hunah chawimawi a tul hunah khan a chawimawi tum hi Pathian hian a theihnghilh lo reng reng. A hun tak zela engkim ti thin a nih avangin gold medal a lak mai piah lamah kum 12 chhungin Europe-ah chu a record khum zo chu pakhat mah an awm lo ve e tiin an sawi a ni. Pathian hianin amah a lam tang tlat te, a lama rilru dik tak putute chunga a chak zia ti lang tur hian a che tlai ngai lo. A hun takah a che thin. Keini erawh chuan kan thlir dik lo thin a, hausakna leh ropuina te kan thlir zawk thin a, kan tu leh kan fa te pawh kawng dik thlang turin kan zirtir ngai lo va. Chumi rah chu kan seng chho mek a, Juda te pawn an tel chho ang khan keimahni leh kan fate chunga awm rawh se va ti ve kher lo mah ila, kan duhthlanna hian chu chu a hril si a, a sawi chhuak si a, chu chu a rah hi kan tel chho mek niin a lang a ni. Pilata ngei pawh khan Isua chu a tha a ni tih a hria, a sualna pawh a hmu lo. Mahse a thinlung chhungrilah Kaisara thian nih loh ai chuan Isua chu kraws a khen beh mai kha i a thutlukna a lo ni a. Chumi chuan ama nunah duhthlan tur a tawpah a pek pek a nih ve leh meuh khan thlan sual emaw thlan fuh a awm thei tawh lo. Thihna tho tho kha amah hmuaktu a ni. Chuvang chuan kan ram hian duhthlanna dik kan hman theihna turin kan Pathian thuina min hrilh in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ni. Nunna chu thlang rawh u in nun theih nan nangmahni leh in thlah te nen a tih ang khan kan tu leh chhuan lo kal zel tur tena. Kawng dik an lo zawh a, nun kawng nunna dik, nunna tak zawk an lo neih theihna turin, duhthlanna dik hmang turin vawiinah hian ngaithlatu zawng zawng te kan thinlung, kan rilru i inbuatsaih thar ang u. Lalpana thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.